Ol hey, ya ho maslet at ni ruk na lo ni ve de to me a pathian sa ra ka tha ka lo ho mai ei tur to bol nei se la hei lo na mai ei sen lo bin pe a en khotla ngai vial te fele min phalte chunga lom thu ka soi tak se ta mani om jon mi pan jon thil siam ni de pe om lo wa ta siam seng lo ni ber mai ngalom hle mai thì kan sei ma sa ve ne lu li e bo de sei e le in pi kan na ni ma ya ne ho ma sai chu chuan chi wang chuan in mani nai tha takin kan thok le phat me la fan ruộng
Bye.